Tichuan programme ah hma kha chuanin CM kan sawm na a, Deputy Chairman zawkin a rawn ti hlawhtling thei dawn a, kan ngaihlu tak zet tih kha kan sawi hmasa duh a, khawngaihin Josepha puan bah kha min lo pe lo la thusawi hmain khawngaihin kan hruaitu Rev. Doctor Zaichhawn a hlawn do khan lo hlan sela. Awmzia te pawh a sawi bel duh leh kan hruaitu hian a sawi nghal mai nga aw khawngaihin stage ah hian lo chho ula. Josefa tu leh fate kan ni a, Josefa tu leh fate khanin hnam hming hrang hrang te kha a then phuah chawp deuh te kan lo pu a. Vawinia pawh hian Lai Autonomous District Council te kan la ti rih a, kei pawh enge helamah chuan Mizo ka lo inti daih a, khatiang vel te kha kan ni rih a. Amaherawhchu tunah chuan hun bi te kim tak avangin I Josefa tu leh fate kan nihna, Zofate kan nihna puan hi official takin kan bah tir dawn che a. Hei hi kan rawn bawh zui dawn bawk a nakinah. Kan bah tir a hi in bah tir satliah a ni lo tih kha min lo hriatsak turin vawinia hian Pu Muansanga kan ngen che ni e. Hei hi kan hnam puan kan zavai ata a chi bil awm tawh lova kan vaia kan ta Josefa fate puan a ni e. Awle tikhan kan kha zawm thusawi chhun zawm turin kan sawm nghal e. Awle tukinah Zofate hnama harhna intawhkhawm Hun hmang thei tura hun tha ka nei ve hi ka lawm khawp mai a, tun hun hi kan CM zawkin a a chan tura kha nia, amaherawh chu nimin lam kha he lama kan sawi thin Council of Minister meeting kan tih ang kha Executive meeting pawimawh neih a ngai ta sia, chuvang chuan nang han kal mai ta che tia nimin khan keipawh He hun hlu tak ti hlawhtling thei tur hian ka rawn kal a, ni zan zan tlai deuh tawh khan ka rawn thleng a. Vawiinah hian kan CM aiawh pawhin chibai ka buk cheu a, i LADC aiawh pawhin chibai ka buk cheu a. In hnenah lawmthu ka sawi a, i kan hma lama hun kal tawh ni hnia kha YouTube kal tlang ten ka lo en a, A thusawitu thenkhat khan mihring kan tam lo va an ti a, mahse kan tam lo a boruak hi lianin ka hria kei. A lawmawm ka ti khawp mai. I Bible a kan hmuh ang hian thlaler a mi au rawl pawh kha au rawl tam tak kha a ni chuang lo va, a autu kha pakhat chauh kha a ni mai thei tho va, amaherawh chu au rawl erawh kha chu a ring viau va. Tun hun thleng hian kan la sawi kan la sawi chu ni mai a, chuvang chuan he huna te pawh hi Meisi te reuh te mai khan ram kang lian tak a siam thei ang deuh khan he kan huna hi a hlu viau dawnin ka hria a, mihring hi kan hman hmawh thin a, amaherawh chu Pathian erawh a hman hmawh lem lo va, hun a kum bi chhiar danah pawh nikhat hi kum sangkhat ang a ni a ti daih mai a kan Pathian chuan. Chuvang chuan mihring hi hmanhmawh thin mai la kan Pathian hi a hmanhmawh loh chang a awm ve a. Chuvang chuan keini pawhin vawiina kan hun hman te, kan ruahmanna chuan vawiina hian thil hi thleng tut thut sela tih te kan duh a ni mai thei. Amaherawhchu chu kan Pathian hun bi chhiar zawka hi a nghak peihtu tan chuan a lo nghah i hi a tha mai zel tih te pawh thuhma kan sawi duh a ni. Awle vawiinah hian i thupui thlan sak sa deuha kha kan ni a. Hnam leh politics hi kal kawp tur nge kal hrang tur tih kha a ni a, hun rei ka la lo vang a. Pathianin hnam a din hmasa a, politics hi chu Pathian thuthlungah a tel lo. Hnam erawh chu a tel a ni. Chuvang chuan kan Bible-ah pawh kan sawi thin a, a hnam thlan te. Vawiinah pawh hian Josepha tu leh fate kan ni tih kha kan hla thupui kan theme song kha a ni a. Pathianin hnam thlan hi a nei a, chutiang chuan keini pawh Zofate hi tlang hrang hrang hmun hrang hrang a awm thin mai ila, Pathianin An ni hmasa kan Chief Minister hlui ina a sawi ang khan helai hmunah China atangin a ni emaw khawi emaw tak va hre thei lo mai lo kan lo tla thla. Zawi muangin hun bi te lo ral zelin helai hmunah hian Pathianin min dah a. Abrahama nena Pathian malsawmna kha kan chang ve a, chi tam tak a thlah chhoh kan rawn ni a. Lal Isua pian atanga kum 2000 leh tih lo ral chuan Zofa te pawh kan tam ta hle mai a. Tin, tunlai chuan information technology a sang tawh a, khawvel hi global village kan tih ang khan khawi hmuna awm pawh hi second khatah kan inbe pawp ta a. Chu chuan Zofa te in unauna pawh hi a ti chakin ka hria a. Khawvel hmasawnna thang zelina Zofate min suihkhawm dana te pawh Pathian remruat nia ka ngai a. Vawiinah tun hunah pawh vawiina kan hun hman ngei ngei te pawh i chatuan ata a awm ve dawn tlat ta mai a ni. Mihringa chu ral mahse heng kan hun te mihringin thiamna Pathianina a dah hmang hian kan thu leh hla te hi chatuan ata dah turin a rawn awm a. Chutiang chuan hnam a khat dinah kan inthlah pung zel ta a. Mizoram te pawh British awpna hnuai ata India sorkar hnuaiah kan han lut a, chutiang chuan politics pawh kan rawn tem chho va. Politics chu eng nge? Dictionary definition ka sawi dawn lo va, mi nan definition an pek a hi ka sawi dawn lo va. Politics a hi chu mihringina kan siam chawp a ni. Engvanga siam chawp nge kan nih? Mihring lo pung zel, hnama hi kan lo inthlah chuan kan tam zel ta, in enkawlna inkaihhruaina kan mamawh tlat. Hmanah khan kan pi leh pu hun kha chhut ta ila, tumaiin helai hi ram ka pata nge an ti ngai chuang lo, ram pass an la lo, in hmuna kha nei tawp mai ni. Amaherawh chu mihring lo pung zel khan mamawh a pung a, duh a pung a, kan lo inthlah chho va, chutah chuan inkaihhruaina fel kan mamawh ta. Chumi chuan politics pawh a lo pian tir ta ni maiah hian kei chu ka ngai a. Chumia chu kan sawi duh chu mihring nunphung a bet ve tlat chu sakhua kan tih te, politics leh kan nunzia rang ang chi te, kha kha Pathianin a keimahni hian a be tir ve a ni. Chulaiah chuan kan ramah pawh politics a rawn lut ta a. Chu politics a chu hnamah hian hnamah hian a bet satliah a ni lo, hnamin a hmanrua tana a hman tur a ni tih kei chu ka pawm dan a ni. Politics hmang hian hnamah hi kan buai tur a ni lo a, politics zawka hi chu hnam hmanrua hma sawn theihna tur ram leh hnamin a hma a sawn zel theihna tura hmanrua kan insiam chawp mai chauh a ni. Chuvang chuan keimahni hian a bet ni loin keimahniin kan insiam chawp a, chumi hmang chuan kan nun hona hi awmze neiin kan kalpui chauh tur a ni. Chulaiah chuan politics hian hmasawnna tam tak min thlen zia chu kan mitin a hmu a, chulai kan sawi duh chu a chhe zawng hian nghawng a nei. A chhe zawnga nghawng a nei chu hmanrua kan nei hi a hmanna tur ni lo a kan hman hlauh chuan hnam leh hnam inkara politics inchirh thehna te, hei India ram politics kan hria, American politics kan hria, ram hrang hrang politics a awm a, ih Canadian politics tun hnaia thil vir vel pawh inhre tho vang a. Mizoramah pawh hian Mnf movement a rawn chhuah chhan te, political party hrang hrang a rawn chhuah chhan a kha hnam a ni. Hnam a chu chuan hmanrua mamawh a insuihkhawm lehna tur pawh hian Pathian thu nih piah lamah hian politics hi a ngai tlat mai a. Chumi hmang chuan hun rei tak kan hruaitu hmasa ten an lo kalpui ta a, vawiin kan thleng a. Vawiinah pawh hian kan sawi duh lai chu chu hmanrua kan nei chu a ni lo zawng thenawm leh thenawm inhuatna tur te, Chibil leh chibil a zo hnahthlak inkara inhuatna tur ang zawnga kan hmang a nih chuan kan hmanraw nei hi keimahni lutan nan kan hmang dawn tihna a ni. Chuvang chuan he politics khawvela kan awm chhunga Pathian in dah chhunga hmanraw tangkai tak, hmanlai kan pi leh pu te huna sem sem dam dam ei bil thi thi thenawm do ai chuan Khawsarih do a thlanawm zawk tih thupui a nei thin Zofate hian he politics a hi in hmangaih nan hmang ila. Hmana kan sawi thin mi pakhat tana malsawmna chauh ni lo. Sem sem dam dam ei bil thi thi tih policy hmanga kan Mizo nuna bet tlat Zofate thinlunga bet tlat tlawm ngaihna hmanga he politics hi kan hnam kan kaihhruai tir chuan he politics hmang hian kan hnama hi a kal chuan. Kan hnam hian hmasawnna rahbi dik tak a rap ang tih hi ka ring tlat a. Chu chu vawiinah pawh hian he hmuna hun rei lo te ka nei a kan sawi duh pawh a ni a. Chuvang chuan hnam leh politics hi kal kawp sela, hnam leh sakhua pawh kal kawp sela, Politics leh kan sakhuana pawh hi a kal kawp a ngai. Zofate hma lam kan pan zelna turah chuan heng thil pathum Pathianin min pek kan Pathian nung a hi a tel a ngai a. Chumi piah chuan kan hnam a hi kan mausam thiang lo va. Chumi pahnih he khawvela kan awm chhunga kan hnam kan ramin a hmasawnna tur, kan sakhuain hmasawnna tur hian He politics a hi awmze nei kan hman erawh chu a tha ka ti khawp mai. Awle, vawiinah hian ka thusawi kha i hun rei tak ka lak a rem lo va, a chhana chu i kan hotupa in thusawi tur tam tak a nei zawk a, chu chu vawiina kan intawhkhawm chhan pawh hi a ni a. Chuvang chuan vawiinah hian ka hun tawpna kan sawi duh chu inzavai chungah he program huaihawt tute inzavai chunga lawmthu ka sawi a, heng program huaihawt te hi thil na mai a ni lo. Amaherawh chu Pathian zawkin a kan thinlung a hna thawh ti hlawhtling thei tura hma in la a, Pathian malsawmna vawiin a tawp ni a hun hnuhnung ber thleng thei a kan awm ta te hi kan Pathian ropui ber a sel a, he program a te pawh kei hi a tawp thleng a ka telpui thei lo cheu ni pawhin min hrethiam ula, a enga pawh ni rawh se kan hotupa in a sawi ang khan baw zui tur, um zui tur sawlai lai ramah pawh lungtlai hmunah pawh awm a nih chuan Khual tha thlenin kan lo thleng ang che u tih kha ka thunhnung ni teh se. Inzavai chunga lawmthu ka sawi e.